Le, han inpuang teh le. I inpuan that duh loh chuan i tan a tha lo ang. Mi rothap, mi turu, mi rapthlak, mi til reh. Ah, mi tawrawt ka tihna. Chutiang mi chu ka nia, ka inpuang mai mai lo ang. Ka vun pawh lip la, inpuan tur ka nei lo. Man ka nih hi. Chuti maw, i chiang maw? Chiang, ka beng tih tlukin ka chiang. A nih chu mawle, hei zan thum kan hreng tawh che a, meizia zuk tur pawn pe awm si lo che aw. Penang, ka pian tir ata ni thum chhung zial ka la nghei lo hrim hrim. Zial tal zuk tur awm se mawle. Vi awri ngat rimtui tak a ni, zu lo a ei mai ka duh. Ka zial duh ber chi ka van ngai tak ni thum ka hmu tawh lo. Zu rawh, ha, i tan vek alawm, i hamthatna tur hi lawm ka ngaihtuah ber. Han thawk ho thei phei lang chuan i van nuam sa dawn tak em aw. Sa chu ka rin ai ni fel daih, CID tha mi tak i ni. Ka kawm ngaih chi tak i ni. A ni asin, i hmelma ka ni hleinem, thian alawm kan ni. Ti daih ila, damdawiin in va rawk khan tunge ruahmanna siam reng reng. Ka thian a mawle, va rawk rawh, ka pe veng che tia. A ni maw? A ni eng damdawi nge in lak chhuah, engtin nge in lak thei? Pharmacist kha lehkha ka pe a, ka lehkha en buai chhungin a hnung ami ka va la a, nauvei san pek na ania ka ruk. E khai aw. Engtin nge ni zel? Engtiang maw sir? Ka thianpa in a pum bilh vek a, a intihsek tlaivar thak kha. Kawm i nuam hle mai. A nih, veng chak a ruk chungchang ve thung kha. Ka lawm e sir. Sir ka va hrethiam lo ve. I hre lo tak tak maw? A e aw sir, hria e, ka thianpa ruk a nih kha. Kei chuan a chi loh ka tia, inah ka lo nghak a. Umm, a nih chu. A nih chuan Doctor quarter rawk chungchang kha kan sawi kai leh dawn ni niang. Sir, chutiang ka hre miah lo. I hre lo tak tak maw? Aw nuam lutuk ka lai vel pawh kha in va thiam ve ka mamawh tak in va hre ve e aw sir hria e ka thianpa tih vek a nih kha sir. Umm massage kha tawk e. A nuam asin le. A nih, i thianpa chu khawnge tuna a awm? An inhnuaiah a biru daih a. Kan man chuan kum nga zelah a awm a ngai dawn a. Sir, a nih kei hi kan thawk dun em kha? Nia, thu hretu angin nang chu chhuah zalen i ni ang, mahse hre reng rawh. Evidence tha tak kan buaipui laiin i thianpa chu thlamuang takin lo leng vel se maw? Inrinni ah kan lo man ang, amaherawh chu rinhlelh awmin lo awm reng reng suh. Awle sir, thuruk zep tluk a thiam ka nei lem lem. Thian kan nia, thiante tan te chuan ka rinawm ve tawk. Umm, ni mai teh se. Eh bro, i dam maw? I va vang ve, kan va inhmu khat ve. Eh dam e, nang a lo, i glow ve kha. I dry mai a. Eh nang a lawm leh kha. Eh i eng sut sut mai a, nang pawh i dry ni maw? Hei eh i va danglam tawh ve, ka hei tep che pawh kha a lo awm a nih hi, i va lian, i va sang tawh ve. Chuti hman le, nili ka inhmu tawh lo ania, zani chuan plan leh dawn hman le. Eh mahse zani chu ka hman leh si lo, six plan ka ngai tlat. Eh six plan a nuam awm vel ve ha, eh zani hi zir tawp maw kha. Umm ni e, zanin hi chen mawlh mawlh rawh am takin aw, kum nga daih chen rawh aw bro. Awle awle naktuk haih hmui la. A bro pawi ka ti khawp mai, beisei bo beisei nat reng ai chuan i liam tur hi. Enge mawn le nang hi awm zia hi bro bro in su maw tap suh enge. Ni maw bro ka hriat ang hi hria la chuan maw i insum thei bik lo vang mahse lo in enkawl tha rawh aw naktuk ah ni lo kum nga hnuah ka inhmu leh dawn ni aw bro mang tha aw. Ni aw bro ni phawt aw. Eng nge a hriat le? Kum hman hua ka inhmu dawn a tih kha hei vang hi ni maw? Phiang sen chuan le hmel pakhat a chu a khang lang chuan le min bum a nih chu le.